Genesis bung 19 chang 70 i lo ngaithla ang u. Tin, heti hi a ni a, pawna an hruai chhuah hnu chuan i nunna turin tlan chhuak rawh, i hnung lam hawi suh la, phaizawlah reng reng hian ding hek suh, tlangah sawn tlan rawh, chutilo chuan i boral dah ange, a ti a. A thu kan chhiar kha Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Le, tawngin-ah hian enge ka sawi ang aw tih te ka ngaihtuah a, thupui awm sa si lo va, i nunna turin tlan chhuak rawh tih hi ka rilru a awm deuh a ni. Ka sawi hmasak ber duh chu Sodom leh Gomorrah boral thu hi kan hre vek Bible-a thil thleng lian tham. Lar ber zing a mi a ni a. Tah chuan ngaihtuah ngai deuh awm chu Sodom leh Gomorrah Pathianin a tih boral chungchangah hian chi thum boral an awm a ni. Mi chi thum, maw mi tam tak an boral a, chi thumin boral te kha an then thei an ti a. Chungte chu pakhatna chuan Pathianin a hrem dawn, a ti boral dawn tih hre miah lo a boral kha a tam ber an ni. Tin, boral leh chu hre reng pawisa duh miah lo. Lota mak pa te a boral dawn a chhuak rawh u ti mawlh mawlh pawh a chhuak duh lo te kha hre reng a awi duh lo an boral leh a ni. Tin, boral dang leh chu a tlem ber maw Lota nupui chhuak ve nge a tawp thleng zo lo an boral leh a ni. Chi thumin a then thei a, chu chu rorelna nia hremhmun kal turte dinhmun tur a ni. Hremhmun kal turte hi chi thumin tah hian an lo lang kan ti thei ang a, hremiah lo kha Sodom leh Gomorrah a boral te kha a tam ber an ni a, mahse rorel nia chuan a tlem ber. An nih ka ring a. Hre miah lo Isua Krista chanchin hre miah lo, chanchin tha hre miah lo a boral te hi chu an awm a nih pawn a tlem ber an nih tawh thung a rinawm a. Tin, hre reng pawisa duh miah lo engemaw zat an boral bawk ang. Chuan, Sodom leh Gomorrah boral chungchanga boral tlem ber Lota nupui chiah chhuak ngei mahse a tawp thleng peih lo. Chhandamna chang nge, chhanchhuahna dawng nge, boral tur laka ta chhandam ni thlap hawi kir leh Kha kha Sodom leh Gomorrah a boral tlem ber kha nakinah chuan kan la tam ber in a rinawm tih kha thawmhna hruaiah kan sawi duh a ni. Leh a dawt lehah chuan tukin chu sawi rei vak ka tum lo ka tih kha. I nunna turin tlan chhuak rawh tih hi tu hnena sawi nge kan tih chuan Lota hnena sawi a ni a, tunge Lota chu? Engkim hre vek tawh hnena sawi a ni. Tunge Lota hi? Pathianin Abrahama a koh chhuah khan malsawmna ni ang che tiin a koh chhuak a. I khaw lam ata, i pa in ata, i laichin te zing ata kalsan tur chi thum a sawi a. Chu zawng zawng chhuahsana Abrahama ruala chhuak ve kha Lota hi a ni. Ropui tak a ni Lota hi. Pathianin a koh chhuah ruala Abrahama malsawmna ni tura koh leh hnam tin nangmah chuan an thaw vek ang a ti. Van pawh Abrahama ang chhung ti ni a. Chutiang khawpa Lalpan a koh Abrahama chu a zui chhuak thlap a ni. Mahse, duhthlanna a hmang dik ta lo va. Reife zui tawh hnuah a zui Abrahama nen khan an intihlei thei ta lo va. Tichuan duh kha a thlang ta a, Abrahama thlan loh lam, Sodom leh Gomorrah phaizawl nuam lam chu a thlang a, chu chu puanin a kaihzawm ta a, Pathian thinurna a lo thleng dawn ta. Chutah tak chuan he thu hi a lo thleng a, warning, thalaite tawngkam takin last warning a rawn thleng ta a ni. Tuna i nunna turin tlan chhuak rawh, i boral ve lohna turin. Hei ka sawi duh lai tak chu maw? Kan dinhmun hi a ni hian ka hre tlat mai a. Krista ruala ti nun kan ni a. Lota hi Abrahama ruala chhuak ve a ni ang hian Abrahama ruala hruai chhuah ve a awm a, Abrahama ruala malsawmna dawng ve tura kal ve thlap. Engkim mai Pathianin a ko ang taka Abrahama ko ang taka zui ve ngar ngar kha. Khawvel malsawmna an chan theihna tur atana Lota Abrahama zuitu chhuak ve kha a duhthlanna a thlang dik ta lova warning a lo thleng ta tih hi ka rilru chuan a awm tlat mai. Krista rualin min tinung ve a, Abrahama ruala chhuak ang khan Krista rualin Lalpan sualna ta hi min chhandam a, min kai tho va, kan tan Krista chu thawh lehna hmahruai a lo ni a. Hebrai ziaktun kan tan fatir a tih ang deuh khan fa ah Krista Isua ah Lalpan min thlang tawh a. Chuvang chuan khawvel boralna ata chhan chhuahin kan awm tawh. He khawvel sual thim ata hi lak chhuahin kan awm tawh. Krista rualin tih nun kan ni tawh. Van hmunah te Krista rualin Lalpan min thut tir tawh. Amaherawhchu chutiang ang taka koh tawh te chuan Sodom leh Gomorrah lam chu tunah hian kan zar zawm leh ta mai em ni? Chu lam pangah chuan khawvel dam chung lungkham ah hian kan intlak ral leh ta mai em ni tih hi ngaihtuah tham a awm a. Chungte tan chuan Lalpan he thu hi i nunna turin tlan chhuak rawh tiin tih tur min pen in ka hria. Kan tih loh vaih chuan kan boral dawn. Chhandamna hi a bo thei em? Bo thei lo vem tih inhnialna pawh YouTube ah hian hmuh tur a la awm a ni. Khawngaih chhandamna Lalpan min chhandamna hi chuti mai mai a bawh bo thei a ni lo. Chhandamna a nia, ma siam a nia kan ti a ni lo han tih chuan a dik leh thlap si. Mahse Lota pawh Abrahama rual a chhuak ve. Abrahama amah avanga lei hi eng nge ni? Thawvenna tura Lalpan a tiam chutiang zui chhuak ve thlap pawh a ni lo lamah a peng leh thei a nih chuan nunna tura tlan chhuah chu Pathianin a warning min pek a chu a ni. Chuvangin Vawiinah hian kan nunna turin kan tlan chhuah a ngai. Kan nunna turin chet kan lak a ngai. Nun te chu keimahni chet lak thei ni dawn em ni? Keimahni inah inchhandam thei kan ni dawn em ni? Tih zawhna a awm mai thei a. Chhandam tawh sa te hnenah hei hi sawi a ni tih pawm tur a ni. A chhan chu Lota kha Abrahama ruala koh chhuah a ni a, Abrahama ruala chhan chhuah a ni a, chhan chhuah tawh inthlah dah hnenah he thurum ra tak hi a lo thleng a ni zawk. Inchhandam theih kan awm lo, Krista Isua chu min pe ngei a, chu chhandamna changte chu inthlah dah leh thei kan ni tawh lo, nunna tura tlan ngar ngar tur kan ni tih hi a ni. Tin, a dawt leh chuan Lota makpa ten Lota thusawi fiam thusawi ang an ngai a, tah tak hian Lota nge dem tur a makpa te aw kan mut a chhuak mai thei a, ka sawi zo tep ta ni. Lota nge dem tur a makpa te. Lotan, Khua hi a kang dawn a chhuahsan rawh u, a ti a. A makpa te ngaih chuan fiamthu sawi ang lek a ni, a ti a. A makpa te an dem awm mang e aw, boral tlak an ni tih kha ngaihtuahna chuan awm a. Mahse maw, han chhiar chiang ila, Genesis bung 19 kha han chhiar ila, kha thu a sawi zawh khan maw, Lotan chhuak rawh u, tho ula he mikhua ta hi chhuak rawh u a tih khan fiamthu sawi ang a ni tih a sawi zawh khan ti hian chang 15 hi kan chhiar ange. Tin, khawfing a chah ve leh chuan vantirhkoh te chuan, Tho la i nupui leh heta i fa pahnih awm te hi hruai la, chutilo chuan he khaw hremnaah hian i boral ve dah ange, tiin Lota chu an tur ta sek a, nimahsela a la muang hle si a, tiin ziak a ni. Amah pa te tan khan Lota thusawi kha awi chi a lo ni hleinem. Amah pawn a chhuahsan duh loh kha chhuak rawh u lo ti a. Amah pawhin a chhuahsan phal loh kha amah pa te chhuahsan tir a lo tum a. Ronaldo fate tha rawh u tha rawh u kan tih ringawt hian an tha dawn lo. A ka vin leh tawh mang e aw. Pa ber hi kan faten min zui a ni dawn a ni dawn lawm ni? Min zui ngei ngei kan fate hian ka hrilh tawp reng cheu han ti la, party ah te kan inhmang a, mnf pa chu maw kan fate hi mnf that zia emaw hrilh lo mai la, an han puitling hi an mnf ru ve tlat mai. Congress pawh chuti tho chu a nia, zpm pawh a ni vek dawn a, kha kha a tha lo e ka tihna ni loin pa berin a kan buaipui lam hi fate hian an rawn buaipui chhunzawm ve zat. Noah pawn kum za lawng a tuk a e chhiar mah deuh. Min an nuih an nuih lai khan a fate kha lawng a tuk zawh khan a luh tir vek thei. Min an nuih zat em em lai khan engtin nge hetiang Ararat nge ni khung lai maw Lebanon tlang te nia Israel te chu Harmon tlang tih te nia engtin nge khatiang lawng lian tui finriat an zawn thlak a mi ngaih chuan Tui let khan ngaihtuah thiam lo maw? Tui finriat a awm tur ania lawng te chu zawn thlak pui kha hau tak dawn lutuk a. Ruah la sur hma hma khan lawngah lut turin a fatin te an lut vek. Enga ti nge? Pa berin a kum za a buaipui chu e, fate hmin hun hi a awm mai. Lota hian a makpa te a chhungte hi a Nge ni a tute hi chhuak lo tih ringawt amah tur sep pawh a chhuak duh bik lo. Khatiang ang kha chu zui ngaihna hi a lo awm lo reng reng a lo. Thalaite kan depress nasa lutuk te, kan thalai nuna chhe lutuk kan tih te hi Pavalai te hian kan fate sualah hian a mawh kan phur tih kan hre ngam em? Block President ah te, Unit President ah te, Tonghua thu suah Minister keimahni ang tiat lek lek kan lak an luak chhuak pawh ti reh thei hlei lo te kan innghat lutuk hi kan fate hian tih ngaihna an hre lo a nia aw. Minister te kha ka sawi sel a ni lo. Thil dik lo deuh hlek a min han tihsak te hian Pathian malsawmna kan ti a, a dik taka tin tum chuan kan haw deuh tlat a nia kan hotute hi. Thil dik tak tak a tih te hian an tum a, mahse kan lam tang party kan vote tling te nih chuan dik mang lo a kan chunga thil min tihsak tir dan hi kan zawn ngar ngar. Hei hian a rah chhuah chu fate beidawng a awm tir hi ni mai. Lalpa kan inngah hma chuan kan chhungkua hi engtin mah a dam dawn lo tih hriat a ngai. Sodom leh Gomorrah hi chhuahsan tak tak a ngai asin. Kan ngam tlat lo a lo. Kan dinhmun ropui theih dan tur, kan ban la len ve theih dan tur leh kan fate awm zel dan tura ngaihtuah awm lo a siam he Sodom khawvel ropuina ringawtah hian rilru kan nghat lutuk a. Chuvang chuan Lalpan a ram leh felna chu zawng hmasa ula, mamawh dang in nei chu keiman ka hre zawk a tih i ring ang u. Pavalaite hian chu chu i ngaihtuah ang u. Kan fate hi tha ro ti ringawt hian an tha seng lo a nia. Kan hnung hi an zui ve asin. Hei rawngbawla han chhuah han chhuah chuan nia tawngtai mahni ina tawngtai te biakina tawngtai te hi a hun te hi kan nei tam hlei thei ta lo a. Lockdown bawr chho ah khan nitin hi chhun pachangah biakinn ah hian ka va in ka va tawngtai thin a, biakinn khar lai te khan ka fa te te engmah hre rual lo hi ka hruai lui char char a, min ti buai zawk. Kan thingthi te hi e ka ko kiah ten lo in lawn siak mai, kan bawkkhup leh min lo in zawh siak a ti khan min ti buai mai mai khawp mai. Mahse hruai duh tlat na chhan kha ka nei a, khami kha an hmuh tlat chuan ka fate hian Pathian hma ka thingthi thin an hmu a, ka bawkkhup thin hi an hmuh fo chuan An lo thlang lian ang a, ka pa chuan khi tah khian rin a nei an ti dawn, chu chu ka thla hlel a ni. Ka pa chu Pathian hmaah bawkkhup thin tih an thlan lenpui ka duh. Khati chunga thlarau ina a thawk lo a nih chuan kan maw ni tawhin ka ring lo. He thu hi vawikhat chu ka sawi a, mi pakhat hi rawn kal a. Ka bulah khan ka sawi zawk a, khalai thil sawi kha ka van duh tak e aw, chhan chu ka fate teh lai khan zu ka in thin a, ka fapa upa ber hian mi en duh thei lutuk a pa enga tinge zu in a a ti thin a, bawihte khi chu puitling ka ni tawh alawm ka ti mai thin a, puitling in in tur a mi a ti, aw naupang chuan In miah loh tur, puitlin hunah chauh in tur a ti thin a, a lo tha lo lutuk, ka sim vek tawh tunah chuan, mahse ka fapa kha rawn puitling ve che a in ve ti, hmana ka in laia puitlin hnuah chauh in tur ka lo tih a pawi hi ka ti lutuk a ti. Unautu kan fate hian min zir lo emaw kan tih hian min lo zir ru reng alawm. Keimahni hi maw min lo, keimahni lo hi chhun tur dang an lo nei hlei nem. A bekang heh danah a ni chiah chiah han ti ringawt a, kan hmehpui vang. I fate kha e, kum khat an niin vai ramah dah daih chin teh. Bekang a duh lo tawp ang, kum khat an ni tanga vai ramai seilen tir chuan maw an chhun lo ang che. Abdul-a a rawn chhun daih mai ang. Kan thianpa fapa pawh vai ramah awm char char a, eh Mizoram a rawn haw pawh hei vai chu an tawng zawngin an thlek zel hi. Kan thianpa fapa pawh vai tawnga tawng hi chu e vai thlek hunah hian a thle zat zat. Chhun tur dang hi an lo nei lo. Lota hian Chhuak ro a tia, fiam chu sawi angah nge nge an ngaih lo ang. A chhuahsan duh bik loh kha chhuak ro tih ringawt kha chuan chuvangin he palai pavalai khawmpuiah pawh hian kan faten Pathian kan ring hi hre rawh se. Pathiana kan innghat hi hre rawh se. Sodom leh Gomorrah lam hi kan thinlungah a awm lo tih hi hre rawh se. Ka thinlung hian khawvel ropuina lam ringawt hi a awn lo tih hi kan faten hre rawh se tichuan thlarauin a thawk anga an thla mai ang le. A tawp berah chuan Lota nupui hre reng rawh tih hi a ni a. Nuho, Pavalai khawmpui ni nan nuho mawhphurna kan han sawi duh chu Lota te chhungkaw buaithlak zia chu maw? Vantirhkoh ten an tur sek a, a la chhuak duh chuang lo muangchang tlat a, chhan chhuah hrim hrim an tum a nih ka ring a. Hei a Pathian that zia leh khawngaihna ngah zia ka thinlungah a lo thleng ka sawi phei chuan mi a inthlah dah tir ang cheu tih te ka hlau rum rum a, Lalpa hian a mi ni tawh te hi chu an boral hi a hlau ngawih ngawih. Chhan chhuah hram hi alawm a lo tum le. An zakah a chawi a ti khan. An suan pa nel nel tawp mai. Khati taka duh lo te chu kang ral ve mai sela a awm lutuk a nia. Pathian hian chhan chhuah hrim hrim hi min lo tum khawp mai a. Chu mi avanga inthlah dah palh chu awm thei ang tih chu ka hlau a mahse maw a mi ni tawh te chu Lalpa hian e min kalsan mai mai hi a lo tum lo lutuk a, min chhan chhuah hram hi a lo tum. An suan pa nel nel ta a, khaw pawn an dah ta le tikha chuan tlan ve tawh rawh, tlangah sawn tlan rawh tia. Lalpa, tlangah saw zawng ka tlan thei lo vang, tlang lo ah a hnuaiah Zoarah sawn min tlan tir rawh an ti. An la phal sak leh ta hrang. Tichuan an tlan ta a, Lota lah inthlah dah bawk. Nu ber Lota nupui chhuak ve thlap. Chhandam a awm ve thlap. Boral tur laka ta chhan chhuah thlap khan Sodom lama hawi ta chi khawnah a chang ta a ni. Chuta ngaihtuah ngai awm ta chu an fate hi tunge zilh tawh ang tih hi ni. Pa ber lah kha tiang kha nia kan hria a, nu ber lah chi khawnah a chang a, fate engtin nge an awm ang aw tih ka ngaihtuah maw? Unaute u, kan ramah hian nu ber chi khawn kan tam mai, thlarau lama chi khawn. Sodom leh Gomorrah thlir tlat nu, khawvel ropuina lamah chuan fing tak, fate school kaltirna tur hre thei tak, ngaihtuah thiam tak, nei zawng zawng, Zirna tur atana vawm ral hreh lo, thlarau lamah erawh chi khawn kan tam lutuk a, fate hi an future an ngaihtuah awm lutuk. Tichuan an inmutpui tir pa ber an hrai rui a, thlah te chu Pathian hmelma Amon ho te an lo chhuak a, Moab ho te. Israel fate tibuai ngar ngar tu an la ni chhunzawm ta. Nu ber leh pa ber inthlah dah lutuk hi chuan kan thlah zel te hi Pathian hmelma an ni mai ang tih hlauhawm tak a ni. Chuvangin vawiinah hian uar taka ka sawi duh chu nu ber pawh khawvel ropuina tur lamah chuan fing viau, kan changkanna tur lamah chuan thil thlir thiam viau, thlarau lamah fate zilhau tur awm miah lo chikhawn kan awm thin a. Pa ber la lo tang mai. Pathian lam pan tura muang chang tlat tur sek ngai kan tam avang hian kan future hi hnam boral tur min min ti a ni lo maw? Ho kan nunna tur hian tlan chhuak ang. Phaizawla reng reng i ding lo ang. Lota nupui hre rengin hnung lam i hawi tir lo ang. A thuthianghlim Lalpan Malmin sawm sawm se. Josua bung sarih chang sawm atanga chang 12 hi laklawh deuhin kan chhiar ange. Tin, Lalpa chuan Josua hnenah, Tho rawh, enga tinge khatia i bawh khuh reng ni? Israel ho hian thil an tisual a ni e. A ni, ka thuthlung pawm tura thu ka pek kha an bawhchhia a nih hi. A ni, thil hluihlawna mi pawh kha an la bawk a ni. An ru bawk a, an zep ru bawk a, an bungraw zingah ngei an thup ru a ni. Tichuan, roreltute bung 11 chang sawm ngaithla leh ang. Tia chhiar tawp hi chuan a fiah lo khawp a, kan sawi chhunzawm dawn nia. Tin, Gilead ho upa te chuan Zeptha hnenah, Lalpa thu chu kan Lalpa chu kan karah hretu a ni ang, i thu ang angin kan ti ngei ang, an ti a. A thu kan chhiar Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Kan thupui atana ka rawn thlan chu thuawi kan mamawh tih a ni ang. Le Israel fate kha Kanaan ram an luh chiah khan mak ka ti deuh chu maw? Chhiar ve ro mak in ti ngawt ang. Pathianin ka pe vek tawh cheu a ti a, in hneh vek ang. Milian pawh, kul ropui pawh a vai. Helai sawn ka pe tawh che u ti a ni. Tin Joshua hnenah phei chuan a sawi uar khawp a, I dam chhung chuan tuman an hneh lo ang che ti. Mahse magazine an hneh, anmahni zawkin an hneh lo. Pathianin dawt a sawi tlat ti ila an sawi sual lo ang. Ai khawte tak te an hneh lo a, an vaia kal pawh ngai lo an tia, tlem te an inruat a, ai khua that chimit tur tawk vel an ruat a. Mahse anmahni zawk an an inhlauh teuh mai a, beidawngin an rawn hawk a, chutah Israel awm dan chu tui angin an nem a ti. An zawr dawl zawrin an zawr a nih chu. Anmahni avanga hmelmate khur tur an nih laiin hmelmate avangin anmahni an khur. Anmahni avanga hmelmate beidawng tur an nih laiin hmelmate avangin anmahni zawk an beidawng. Anmahni Israel ho avanga hmelmate kha Lungngai tur an nih laiin Israel fate zawk kha an lungngai ni. Hei hi eng nge a chhan tih hi a ni ber mai zanin a ka rawn ken chu. Pathian pawhin Joshua hnenah i dam chhung chuan tuman an chelh lo ang che, an hneh ngai lo ang che. A ti diam a. Kanaan ram a vaiin ka pe vek tawh chu a ti bawk sia. Pathian khan dawt a sawi mi kan tih chuan sawi lo. Hmelma te khan lo chak phian tihna mawn dawn le. Pathian sawi ai daih khan hmelma te khan lo chak tihna mawn dawn le. Deuh lo mai. A chhan pakhat chiah awm a, thu an awih lo a ni. Pathian thu angin an awm lo a ni. Chu tak chu nia ka sawi duh chu. Kanaan ram kha Lalpan pe vek tawh mahse Pathian thu anga an awm loh chuan An hneh dawn lo reng reng. A rawn sawi leh dan phei chuan Pathianin a Israel ho a zuk hrilh leh dan phei chuan ka duh lo zawng in tih boral hma loh chuan in hneh leh tawh ngai lo vang a, in hnenah pawh ka awm leh tawh ngai lo vang a ti hmak a ni. Pawimawh ber chu Kanaan ramah khan pek tawh sa ni mah se, thu awi a pawimawh ber tih hi a ni a. Hneh leh tur chuan Pathian thu anga an awm leh a ngai. An beidawng lutuk a maw an tap tluah tluah ni awm e. Joshua nen an rawn kal khawm a. Tichuan, bawkkhupin an tawngtai a. Joshua pawh Pathian hmaah bawkkhup khawp a, a tawngtai a ni. Chutah Pathian rawn chhanna chu mak a sin. Tho rawh, engah nge khatia i bawhkhuh reng? a rawn ti. Bawk bawkhuh hun chu awm ang. Thingthit hun pawh awm ang. Hetia han sawi hian bawhkhup a sawi sel, thingthit a sawi sel tih hi a duh dawn khawp mai a, chuvang khan kan intlawh khalh lawk ang a. Bawhkhup hun a awm ang, thingthit hun a awm ang, tawngtai hun a awm ang, mahse tawngtai hi hnehna a ni lo. Bawkhuh hi hnehna a ni lo. Thingthit hi hnehna a ni lo. Bawkkhupa tawngtai ka hnehna ni sela bawkkhupin an tawngtai a ni. Thingthia tawngtai ka hnehna ni se an hneh dawn. An beidawng lutuk. Unautu kan ram chu ka tawngtai nasa hnam dang hi an awm chuang lo mai thei nia. Kan ram hi kan ti tha nia kawng leh lamah chuan Lamuala tawngtai tur tih chuan e Saipuan kan sin mai, Minister ho ho in kan sin mai. Ui lutuk a nia tiang te hi maw? CM ho pawn kan sin mai. Tunge tawngtai tur tih a duh lo thin kan awm em? Kan awm lo reng reng. Ruahsur hnuaiah pawh ni se A huaihawt tur an awm chuan kan zui dur dur thei. Ni 40 chawnghei an rawn tih pawn kan zawm luih luih thei a ni. Kan ram hi tha lutuk, kan tha lutuk a ni. Mahse, kha khat leh na a ni lo. Israel faten theih tawp an chuan tawngtai lo. An bawkkhup alawm, Lalpan i bawkkhup bawk a i hne tawh ang a ti lo. Tho rawh eng a ti nge khatia i bawkkhuh reng a ti a ni. Unau zaninah hian uar deuh a ka rawn sawi duh chu Pathian thu ang a tih loh chuan a hne thei lo tih hi a ni mai. Kan ram hian ram damna kan han tih tak tak pawh hi tumah hi nghah chhuah tur an awmin ka hre lo kei chu. Pathian thu anga kan tih hunah kan ram a dam ang. Pathian thu anga kan tih hunah kan ram hian hnehna kan chang zel ang, kan chang leh ang. Heti ringawt chuan kan ngui thuap Israel fate ang chiah kan. Pathian thu anga kan awm loh vang a ni. Nikum kum an lo tawp a, kal kim lawm man an sem a, kan la chhang chhe bawk a, ka fate pawn kal kim lawm man an dawng a, ah. A naupang ber dawt a la naupang bawk a, beginners a nia. Kal kim lo man a rawn dawng a, kal kim lo khan dawn loh kha chu an hrilh hai thin ku kan tia, kal kim lo man aia chhe zawk daih hi an dawn tir ve tho a. Kan fanu kal kim lawmman rawn dawng chuan a lawmman dawn ai khan kal kim lo lawmman kha zuk duh zawk tlat a, a va buai thlak chhang chhiat thlak si maw, a la naupang vang te pawh nia. Ka ngaihtuahna hi ti thui lutuk a maw? Thil tha te pawh kan han inzirtir a naupang siang mai, a tha lo zawk kan han duh tlat. Halpuah hal chungchangah pawh a that lo dan chi hrang hrang te inzirtir mai la, a tha lo zawk hi kan duh zel mai hi ka hria. Kan ram hi buaithlak deuh mai nia. A ka sawi thui lutuk chuan a tam dawn lutuk kan lui dung tih chu a sam dan zelatin a kan bawm dan kan kawng siam kawng te khi maw selesih khi tunah hian rawn dang a an kawng siam kha hei i cement ang hi a nia a chhah nasa mai fit khat a ni a chhah zawng kha. Chu chu ni 25 chhung kha rah awih miah lo a nia. Vai min siam sak tu a company lam zawkin min dang a, zan lai a ruk hian rap lui ngar ngar duh a va han mang an thlak a tha inhrilh pawn a tha lo hi kan duh tlat mai mak tak a ni. Thu awih hi kan ram hian a mamawh ngawih ngawih hian ka hria a hei min ruai ngawt a in duhzawng ka sawi vak lo mai thei nia kan nguai hleuh in ka hria kei tum chu ni se hallelujah daih tawng a pawh ni se sawi zel phawt ang aw tichuan Israel fate chu An han inkheh tak tak ta maw? Inkheh nasa tak an Lalpan mipuite hi ti thianghlim phawt rawh. Engtin he i tih thianghlim dan tur chu an vaiin rawn ko la, ka hmaah rawn inlan rawh se ti a ni. Engtin nge inlan dan tur? A chi chiin an rawn inlan ang. A dawt leh a hnam hnamin an rawn inlan ang, a dawt leh a chhung chhungin an rawn inlan ang, a dawt leh a mal malin an rawn inlan ang, an ti a e. Levia chi khan keini chu kan khawih ve lo, puithiam chi bik kan ni, kan thiang, keini chu hetiangah kan buai lo, an rawn ti lo. A eng chi pawh ni se a kheh mawp mawp ringawt mai ni. Huanau deuh a ropui pui atang khan an inkheh tak tak mai chu maw inkheh chhawng thui tak an ni. Kan ram hi kan dam lehna tur tak tak atan chuan camping te kan han tia misual chauh kheh hi kan tum zel. A ropui pui atang hian inkheh hi kan ngai a ni. A rawngbawltu senior niar atang pawh hian inkheh ngam hi a ngai a ni. An kheh a ka tel ve lo a tih awi lo reng reng an vai khan a kheh nia Joshua khan Pathian hma khan a ko vek a ni. Tha bik a awm thei lo, fel bik pawh a awm thei lo, an inlan vek a lo kheh darh vek. Thupui hian zan in chu kheh darh tih te ka duh sin. Misual cho kheh kan tum zel a maw? Tichuan an kheh zel an kheh zel a maw? An kheh thuk tawlh tawlh a, a chi chin a hnam hnam in chhung chhung in a mal mal in chutah pawh a kan a, a kan a kha puan in chhung an kheh lut a, a puan in an kheh leh vek a, chhuat an kheh thleng a, chhuat pawn kheh darh leh Chhuat chhung lei an kheh lut, an kheh thui rem rem asin. Le dawt leh ka sawi duh chu thuh ruk theih kha alawm le Pathian in lo ngaihmawh em em an chak thei lo na chu. Thuh ruk theih lo khawpa sual lian a awm. Ngawlvei te chu rawngbawltu ah kan hmang dawn lo. Addict te chu rawngbawltu ah kan hmang dawn lo. An thil tih sual a lian lutuk, a langsar lutuk. Uire te chu kan thunun mai. An langsar lutuk. Amaherawh chu Lalpan a ngaihmawh hi a lo te tham lutuk a, thuh ruk theih kheh fe ngai kha Lalpan a lo duh lo tlat mai. Zaninah hian kan rawngbawlna dal lo kheh fe ngai hian min ti chau a nia. I ruih lo ngai te ka tan vang lam ni lovin heng ho ringawt testimony hi kan buaipui leh lutuk a. An ni ringawt hi kan focus a, Kohhran harh nan an ni hi kan khalh khawm ngun lutuk tawh. Rawngbawltu inkhawmpui a bet slai deuh kan bel dal lo, sual thu ruk thei hi kheh a ngai zawk. Chuti ni lo chuan kan harh leh mai mai tawh lovang. He han ti la, kei chu. Hei sawi awm leh awm lo a ni ang ka hre lo a, Pu Ramtea Synod Revival Speaker thin hi a over tawh a ni tawh lo a tun chuan Pu Ramtea hi sawiselna tur thil dang a awm mai thei ka hre lo a, kan duh vak lohna chhan lian deuh pakhat chu maw rawngbawltu min dim lo lutuk a pakhatah chuan. Rawngbawltute hian dim loh hi kan duh lo, kan haw tlat. Rawngbawltute min rap hrual hneh thei lutuk a, ti em em tur hi nin kan hre lo va, chuvang chuan a tui tla lo deuh ta telh telh a ning em aw tih te ka ngaihtuah thin asin. Har dawn tak tak chuan a autute hi huat hlawh pawh kan ngam ka a ngai ka tia hei chu maw sual inthup thei lang miah lo rawngbawltu ka ni dal lo a ka na hi sipai a ni hi aw ngawl vei ni lo a en dik lo a ka na hian ruihhlo a khawih lo a ui re lo a sual kha kheh ngat ngat ngai asin Lalpan chu chu a duh lo a ni kan ram rawngbawltu lian tak tak hian kheh hi kan ngam ve em sual thu ruk thei hi kan kawl nasa lutuk a ni lo maw politics bawlhhlawh reng mai Misual te hian contract te an thawk hran miah lo hian mi tha in thawk chung hian a che em mai te maw a dik tak chuan mi pawimawh tak tak zel a nia engineer completion certificate pe a zo tawh tih a khatiang ti te en dik tu tih te khang te mi pawimawh kohhran mi pawimawh zel A minister thleng pawhin kohhran mi pawimawh zel a, sorkar official level ah officer ho ni se kohhran mi pawimawh zel. Chuti chunga ram an dam thei tlat lo chu kohhran hi kawrah kan hmang a ni mai. A tak tak hi kan duh lo a ni mai. Chuvangin a kana sual nei Lalpan a duh lo a, khati chuan in hneh tawh dawn lo a ti nih chuan kan ram hian kan hneh lehna tur chuan sual in thuk ru kan huat a ngai. A lang ringawt thaw lo hian. Chuvangin kan huat tet deuh hlek a ngai. Kan naupan laiin Kan naupan lai ti ve khang ang ila. Kei ai upa te khan min lo hrethiam mai ro. I middle school ah hian Mizo thawnthu kan zir thin a, chung leng leh hnuai leng indo tih hi kan zir thin a, an indo dan chu maw Eng eng nge ni kha? Satel leh satel leh sakhi an inkawm a, rul pui tui an hmu a, sakhi chuan inzuan khum siak ang a ti a, satel duh lo chung ka chhan ang chei bawh ke pawn a ti lui a, an inzuan ka ren siak ta. Satel chuan a bawh keh ta tak tak a, rul pui thinrim in a rawn um a, chhan leh ngam si lo a, sakhi khan tlan mai rawh a ti a. Satel tlan chu rawn um zel a, lum ta ni chu lum zel a, khut a lum a, sakei in a zuk deng a, tunge ka in lo deng a ti a. Rul puiin min um a, ka hlau a ni, min chhan rawh a ti a. A chhan ngam lo a, tlan leh savawm in a zuk deng leh a. A lo chhan ngam lo leh a, ramsa zawng zawng in hi a deng vek a ti. Tunge ka in lo deng a an ti zel a, keimah tel te a a ti a. Tikhan a tlan chhiat chhan a an lo hum ngam lo zel tawp a mura in hi deng ta lo awm le. Tichuan mura chuan in lo zawt ve a, He rulpui tui ka bawk e a min chhan rawh tia tawi zawn ka sawi ni chu. Chuan umm lo kha rawh ka chhan ang che thlan hnuai a dah tan. Rulpui kha lo thleng ta. Khawnge e Satera lo kal em a hnu hetah hian a tawp a tia, kal lo a tia. A hnu hetah a tawp a, i hum a niang a tih pawn i duh leh min min check vek rawh a ti a ni. A in zawng zawng a check ta a nih chu. Hmu zo lo ta a ni. Kha ka hum lo ka tih kha a ti. A nih leh i inah chuan ka hmu lo a, a hnu hetah a tawp viau sia. I thuk ru niang, i thlah han phar teh a ti. A satel zak ze lohna lam zawng a phar. Mahse, rulpui chuan a lehlam an ti. He lam chu naupangin an perh a ti. Aa, ka awih lo ti a nia lo a ti. Ani, i pharh thei lo pawn tlem tal han ti kau teh a ti. Satel zak zeh tla lo tawkin an ti kau. A mei kha an hmu ta a ni. Tichuan chung leng leh hnuai leng indo chu lo chhuah phah ta tih kha a nia. Satel zak zeh tla lo tawk tih kha a nia ka sawi chhan chu maw. Kan rawngbawlna ah hian kan zak ze tla lo tawk hian kan ti a, kan sual thu ruk lang lo tur tawk hian kan ti a, hei hi chu maw satel tla lo tawk a khatia tih ringawt kha rulpui a lungawi lo nasa mai. Pathian hian kan sual zak kep tla lo tawk a thil kan ti eng a tak a ka thluk tlai var dawn mawn le. Har hi kan duh tak tak em? Kan ram hi dam leh kan duh tak tak em? Ti hian e. Sual hi i haw thar ang u. Pathian thu hi i awi thar ang u. Chuti lo chuan engmah kan ni dawn lo, kan hneh dawn lo. Biakinn chu ropui tial tial ang. Israel fate kan hmu vek lo. An biakinn a ropui tial tial lo Amosa hun lai khan. An thil pek a ropui a tling khawm hnem lutuk alawm. Inthawi te chuan an beih urhsun lutuk. Tuihawk angin kawr ah luang asin ran thisen kha. Kha kha Pathian lungawina a tling lo. Thuawina atang lo chuan, thuzawmna atang lo chuan, Pathian thu tak tak a awmna atang lo chuan heng hi Pathian huat zawng vek a ni zawk. Chuvang chuan Pathian thuawi leh ngai. Le a tawp berah chuan point hnih ka rawn la chhuak kha nia, khan point khat chu ka zo nia. A dawt leh ah chuan roreltute ah khan zep tha kan hmu a maw? Lunglen thlak hi ka ti lutuk a maw? An hnawt chhuak a Jeptha kha Israel fate khan nang nawh chi zuar fa mai mai an ten hnawt chhuak a. Kanaan rama an inbeng bel a, nuam an ti a, khawizu leh nute tui luanna ram an chen a, an ral do mi ber Jeptha an duh ta tlat lo mai. An hnawt chhuak daih mai, tawp ramah a tlan bo a ni. Mahse le chutah an chungah chuan Amon ral an lo lian ta, Amon ral chu e an hlau an khur ta zawih zawih mai a. Israel fate chuan puipa an inruat ta a, tawp ramah chuan an tlan vang vang a, palai an tir a. Chung palai an ruat te chuan Jeptha chu an va ko ta lo mawle. Jeptha lo kir rawh, Amon ral min rawn hlehsak rawh an va ti a. Chuta Jeptha lo chhan dan chu chhang thiam hi kan ti khawp a, min duh lo a min hnawt chhuak a ni lo a mi. Engai mangan ve leh in lo kal leh a tiin a lo chhang. Unautu Thlarau Thianghlim hi Jeptha chanvo hi kan ramah hian a chang mek. Kan duh tak tak lo kan nunah hian kan ralmuan tak tak hi chuan kan duh tak tak lo. Hei lo sual min hnehsak then awm si lo. Kan buai a nih hi. Roreltute pung 11 en mai rawh. Nang a naw chi zuar fa mai mai an han ti te hian ka ngaihtuahna te ti thui khawp a maw? Pathian thu tak tak a han awm a, Pathian thu tak tak a harhna han chan te chu mi hnuai hnung te chanvo tawk velah hian kan dah. Tlem a han lut a han ti tak tak tur te chu a ruih lo ngai leh chhungkua pawhin an chheh chhawl deuh a, khang tiang te khung khawm nan khan kan ti tlat a, nang naw chi zuar fa mai mai kan tih ang dinhmunah hian Thlarau Thianghlim hnathawh hi kan dah tawh a, keimahni hian kan duh tak tak lo tha kan inti tlat a. Thlarau Thianghlim hi a chi a nih hi. Kan hnawt chhuak alawm. Chu chu Jeptha khan in mang an vei leh ka hnenah in lo kal maw? In hmelma hnehsak tur ringawt chuan ka lo kir dawn lo. In mang an in beidawn rawn thlamuan tur ringawt chuan ka lo kir dawn lo. A ti tlat mai. Tuna kan Pathian duh dan tawk vel hi chu kan nat chuan paracetamol ang velah kan ngai. Min rawn ti dam tur zawng hian. Harsatna kan tawh leh a khami min rawn lak hian sak tur ang dinhmun vel lekah hian Pathian hi kan duh a. Zeptha khan khatiang tur ringawt chuan ka lo kir lovang a ti. Chutah an intiamna chu i thu thuin kan awm ang, kan karah thu hretu ah Lalpa awm rawh se, an ti. Ka rawn chhiar kha a ni ta a ni, bung 11 chang sawm kha. I thu thuin kan awm ngei ngei ang, chu mi chungchang thu ah Lalpa kan kara thu hretu ni rawh se, an ti a. A thu thu an awm leh dawn chuan aw kir leh ta an hneh ni. Aw nautu, i thu thuin kan awm ang kan ti leh hma chuan Pathian hi a thu thua kan awm dawn chauhin kan ko ei tawh ang. Kan natna tidam tur ringawt te, kan lungngaihna min thlamuan tur ringawt te, kan harsatna min sut kian sak tur ringawt ten kan ko ei tawh dawn lo. A thu thu a awm kan in surrender leh phawt loh chuan kan ko ei mai mai tawh lo ang. A thu kan chhiar Lalpan, kan sawi Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen.